kuana ziak tu Vincent Pachuau kan upa chul lova soyang khan tlangwal pathum valu paten lo thlang chuak sela zanin la la thingsai chu pan sela kan mi hren te ro uluk taka ven zui ni thung sela naktu ka tangin langsar lo le mi puita ti chi ai lo tur sin fun pui kan tan ngala tin thu kharta ni som zeta vele nu chuan tu khat thangliana jing tho chuan apa nena kapa kapu te khua kal le kadu to hle mai a hantia do thanga pon apa nena khan ni rei vak lo an nu te bula han kho sa sela an ron let le mai don ni ati in a hril khania afa pathu soi po chu abeng khon view mai taya inu bula kalo soi don nia alo ti ta ka chuan thangliana chu anui saka voin nge ya chu theini se ka du hle mai a han ti le bawa do thanga chuan avamak om tut ve kan khua hi iloning view ni mo tina han nui haka ning shan lo ve kapu in min mamo tlata hriat na kaneya ati ta ka chuan do thanga ngai a thata tlatlo afapa hi hre chianga ngai that lo na nei chuan thil thleng engemo aom thin ti hria in chunga rang takalutin do khue hnen a chuan kapa te khua kal lok anga yani a hantia do khue chuan phok deuh sha alo mel chung hian enge thil thlenga omem ni ti in a hlau thon mel view mai le ngal do thanga chuan ompo ka sha chung lova vatlo du na kanei tlat a chanero ka sha hlei lova a hanti chuan do khue chuan a u nau pa chuan zep then nein a hre deuh ni turani thangte han soi chiang te a hantia do thanga chuan nui hau chung hian han soi chian em tur po ka hre chuang lova ti in an kho buena chung changa a fa pathusil atang kai pui thin zia te chu a hril ta veka a soi zo don lama chuan tukin taya jing thovin kapu hian min mamo tlatin ka hria ti in an kholama thlir vung maya ka han rik pui ta hlutani a hantia do khue chungoi vungin ole keipo ka kalvenge taya hi apian ni renga dang lama ama hian mi big ni na om ti ka chianga chutianga chungrila nor tu a omani ngat chuan ngai tha chi ani hau lovang alo ti veta par thani chuan kapa ka kalvedu alo ti ve thuaya do khue fanu te pon an kalvedu thu an lo soi ngal sapa do thanga chuan nui var chung hian chutia in nu te kan kalbo san vek te chuan zan pon mu theina rem chang danga kala hruai don cheunia alo ti thuaya par thani te u nau chu tum de bar chung hian an kalson na do khue chuan thangliana hnena taya valu pa room liana emo zahleya emo tu emo zok lova ko lok mai ta che a hantia thangliana po rang takin achuak ngala achuak chaw emo tia chuan aron let huaya anon kaldone aron tilut lang mai par liani chuan i thleng mane moni thin le alo ti hlaka thangliana chuan zampora te karon tlokoi man mole ala ti zui le ngala do khue le do thanga po an in mela an nui top ringot mai ani thangliana chuan that dan hi chu an la hre chho don chau ni inalang hei mama tual chunga la ni jok le ngal valu pa zahleya aron thlen chuan do khue chuan ulei ilo thleng theimo hei kapa te khua kan kala tul tlat maya min zui tur tlangwal somnga vel ilo thlang chuang mai don em niang ma se mei thai fa ni lo se a tha kati a hanti chuan valu pa zahleya chuan makti mel takhian an lalte pani chu amel ton chen ringot maya do thanga chuan makiti de wani mo ni khue soyang khan mongkon lam kan pan loka trula buena engemo anto kani theya antok mi alo theibok engpo ni se buena to pal thu hla mei thai fa anu te in ngana tak le fa pamal ang chi khachuan min zui lo thei se a tha jok enge thleng don hriat lok thei ani si lova
ahan ti chuan valupa zahleya po abu ngata an lalteril rutluan zia asiat belle ta ni ber mai ole lalpa khalam chu kakuta omse keima po hian ka zui veng cheu eng tika chua tur nge ni reng reng ahan tia do thanga chuan tuk chuan barzo muang marin kan chuak don nia tia chan nu chuan valupa po achuak veta tuk chuan bar khama chuan mual zol tlangwal somnga vel zetle an lalte pahni nen chuan mongkon lama anin oi chuak tamu mup mai do thanga ta thian ho po an kim thap maya ral do turang shimin an thokri phle mai le nga thangliana chungoi ngal chungin apa ta kianga chuan akala abula jam pora po thangliana angoi tlata wanga ngoi rengin akhal vengar ngarbok an chaktlang boka nia van lai zol me chuan an thleng thui to hle ni thang herbo in nu chuan mongkon ram chu nga luite kama an thu chol le awang to thangliana chu achung rila nor tu awang chuan awm hle hle theilo atei sek maya chu do thangana mu chuan man mo angai ni angai in kalan rot le thuaya an kaltran chautia thangliana chu atlani na tlan ani berto ma shuai fal nalin zampora chuan athlop ngar boka an rol thar shuai chuti taka man mo ta chu lalfapa aloni boknen tangwal ho po chu an pen hlok ani bermai ni sukchen velani chuan mongkon khuwa po an hlat to lo hle do khuwa chuan thom na chua to lo tura an tlangwal te chu hrilin chak takin an kalpur purmaya khothim nu seta khodai an thlenga thom chuan a lo thei ang berin kholam pan chuan mautlu khat vela in hlat zelin pathum zela in kopin khochung chuan luta thangliana te pahni ero chu an ma daya khochung an lut to tura an ngai ani khochung an han dai lut chu an hlau thon angin engma athleng lo tian hriat chuan an tho huai mai lalin chung do thanga te u nawin an han dai lut thu chu lalle upa ten makan lo ti mel hlea do shanga chuan thangte eng ti zinge in pani nia tun ang huna in ron lan tak mai le alo ti hu do thanga chuan taya te thian dun hian la ron thleng lo vem ni alo ti dai thung do shanga le a upa te mak ti mel chu mu nom letling takani do shanga chuan an ron tel vem ni an la ron lang hau lo alo ti mai si do thanga chuan an kal chan ten soipar par nu chuan do shanga chu ding hluaya taya te chuan muan nei ani ngai don chu chuan bi zui ani ngai yang ati mek lain lal tua lama thom rihak alo chuaka rang takin an dak chuak ngal thuaya an thilwa pu chuan adin tir choi mai lal tua la mong kon tlangwal te meicher enga chuan thangliana le zampora milukhai chunga lal in lam an ron pan mek chu mu mai chi ni heklo ngoi rangin an lo thlir thap ringot mai ani lal tua lan ron thlen chuan zampora chuan a milukhai lai chu lek sangin a hoi val mai lalin kai tren chu kai chovin a milukhai lai chu lu kapuya ta in ngoi renga lo thlir tu mongkon lal tele an pa te chu kalpelin in chunga chuan alu zui maya do shanga chuan taya ahan ti thota thangliana chuan rang takaron in herin kapu engani thilmin zo main tuikan in lokange katuya halutuk to khang ho wang vek khani ti in tui hun na lam chu apan thuaya tuya in khol nu chuan an chan chin hriat chak ti hriat takalo mel thap telam chu hoin thangliana chuan min zo role a hantia do thanga chuan o ka vin lek hian zo buengai lovin in chan chin chu han soi mai ta che alo ti hlaka thangliana chuan in ti puitling zathian ole ngun deuh khan benglo do ula tin o a han thian le khara siam pora nui chu azatlat pekaniang aron nui phu hu mai lai chu chuan nge moi nui le a han ti huwa siam pora chuan hemi te pani in lak dang lam tum lu tukhi nau pan thak ti na nui kura lai chu chuan nau pangaloman ni le
alo ti muk mai do sanga chuan taya in lu ron khai te sa tu te nge engwanga ron khai ngot nge ni a han tia thang lian a chuan khuwa kan ron thlen ma deuh khan ngai that lo na lian deuh ka neya atlanin kan ron tlan ta chuti lai chuan khuwa thim tran to khami te kha kot chua thlen ma devin kan hmuwa kan bi zui ta mei chertere ute chi in khomora in hal antum tamaya nangni kha enge tin tum zama hian a han ti thota chu vele an mei cher chu pain an tlan cheta chu kan zuya min lo le chan khang langa tlema kan che sual thelani pakhata rel rubo man le ngala a han ti chuan do sanga chu ding luaya e khai taya zara kan la him sha malo ni chu le kan lo muang sual thelani chu ti na meng tur ngal kha maya tlangau pa chu pasal thale valu pa te a ko tir ngala thanglia na te lo mutu ten an lo in shil chong zel boxi nen lalmuala chuan an lui to mai uparo buaya chuan lalpa mi puita chuan enge mo hriat ve an duwa vani hmel ve a han tia lal do ranga chuan ani don tak mo tin lu ka pui lam pan chuan a tho chuak ngala lu ka puya chuan dingin mi puita hriat tura ngai chu soi dap nuwa a trin tir ta lalin chunga ron dai lu le chuan do khuya chuan kapa kan tlangwal te kha an ke kham to vi wang kati tlenin turlam te hi a han tia do sanga po chuan tlangwaleng zangin ron hruai renga alo ti thuaya somnga velan ni thu a ril nu chuan do sanga chu an hoi vuta tlangau pa kha ala ron let lo ani mo tina tho thura alal tuala mual zol tlangwal ding khup te bulakal atum lai tak chuan thanglia na chuan kapu enga ti tur soila ke manin kan lo ti mayang alo ti thuaya ani don te taketi in lal tuala tlangwal te chu a upa te inale andu na huna sem dar turin ati tangota khatialal do sang an thing sai lam chin bi tura an tlangwal te atir chuak ta kha pluang takin thing sai an thlenga ni hni zat an hriat du te hre tura ma an lak ngar point an rin hlel na dik na tur engma hmuan nei silo an lo ngai tu alu tuk hlavin kholama an kirle tangota khuan thlena an thu hriat ang lal hne na an hril chuan lal le upa te point ma kan ti khera mai chuti rualin an mi hren te tong pong chu anga chu tha an ti lo awangin ninga vel liam le se chin bi tur boka tho chuale an tumani chuti anga mong kon hovin ruwa man na an siam lai chuan thing sai lam chuan ruwa man na dang an lo neya khatia mong kon tlangwal chin bi a thok chuak te an kirle nia chia khan lal du ruma u naw te kho pasal thale tlangwal te an ron thleng ve chia lal du ruma hi lal a tak ni bi kheklo a upa ten thang rei tak ema wangin an chunga thil thleng tur om ang chu rindan anei maya a upa le pasal tha te an ral nek tur te kuta om chunga bo chu che sual pal om thei ti in an chin bia an lo hreng ani chuan aru ka chua turin atlangwal so sang na deuh pathum atir chuak veta ni pathum chuan zolbu kiang lokarip chunga an upa tele an pasal tha te an hmu chuan thimhlima kho mora in hala chumian buai pui chunga an mitang te lak chu an tuma ma sen puitlin ma in zam porale thanglian an phok ta khania ni kher hian phok lo pe sela chu luron khaile turan om kher lowang mizam tha chung chuang pani ma chuan thuyan tlan man ngang lo ani ber awum tu ten chaklu tuk ti hria in an lo le chan veng mai khania ma se tu te hi do thangale siam pora thal be chuak an ni tlat sia arel rumhan ber po hi thangliana hriam tokin malpui thler hok chunga theile theilova put bo sham khania pasal thaton hrian nga chuningat se chui zuin karlova anman nge yang ma sen kumbi atlem baka pal chua thil an la nei tlem deva buelovin an lulak nen kholam an ron pan tamaya lo ni
mong kon lal in chu pasal tha le valu pa ten an moi mak maya do sanga chuan atu pa te thil ton le an thil ti tlang puya soizo chuan pasal tha sat luai chu ron ding chuak ngalin lalpa kan naw ta chet na hnu chu zu chian le shim kavadu vemo rel rubo ta po chuan liama tuara ni chuan thuya thleng top lovang thu zofia ta na that covering ve aron ti ngala pasal tha dang te po chuan dikan lo ti hlom viau bok nen pasal tha pathum le tlangwal then khat chu nubi turin an chuak ta ngala thanglia na le zam pora chuan kalve an du thu soima se ron thleng lim hlot an ni baka zan thila chuan an ru ala no deuh an ti awangin kalveri lo mai turin an ti thazoka sat luaya hova nubi tura chuak te poin karlova thanglia na te in beina lai chu an thleng thuai mai an han bi that nu chuan chulai mun chua sana thi far chuan huwa rang takin an zui ngal thi far chu atam ema wangin thuya thlenan ring haulo thi far chuan kor chemual an ti lam apanti an ria chulam pan chuan chak takin an liam ngal pur maya an chak tlang boka kor chemual chu an thleng thuaya mun khata chuan an mi chui lain athi chuak ti re atum ti hriat takin nim hna nuai som na hnu an hmuwa asu hnu ten han bel chian deuh chuan chulai hmuna kalsan na chu alarei lutuk lo ti hria in nu ina pan na lama chuan an liam le thuaya thuipon kalma in an ma lungpui phena chuan thoda huam ri an hria phim khur takin an hual ngala sat luya chuan lungpui chu thanglam dewa tanga helin thom lo rik na laya chuan an zuang chuak thut maya lungpui ngenga chauti hriat taka tlangwal pakhat lo thumu a hmu rual chuan che tho hausu hual be vekini to a han tilau lava chupa chu chet po a che haulo muang changa pan nain asilai mor chuan a han hola chet po a chet ei tak lova chuan a thian te kovin meicharan han chienga meicharenga lungpui ngenga lo thu an han mu chian chuan amal pui chu puan themin alo tuama ake a chuan thi khar hian aboda uluk bok a mel chu thi sena hlo nem ti hriat tak hian adang var pap maya sat luai chuan adara chuan a han nam deuh soka chu pa chu chauti hriat tak hian aron meng diara tui aron ti sapa sat luai an tui tleman tu hnu chuan aron meng harta dewa sat luai chuan engwanga helaya lo omngot ngai ni a han ti chuan chu pa chuan kong ka bawa tingotin alo changa engtia hliam to ngai ni tin sat luai chuan an zot le chu pa chuan ka che sual pala lom mole atile maya sat luai chuan engpo ni se hliam hi en kolvata ngai ni hi kolam panang o a han ti chuan chu pa chuan lu lo thing matin kadu lo ati tatlat mai tlangwal pakhat chuan idu le du lo in kong ro asulo tiro kalang nang hi kan mi lai ni chiang lutuk ti na han tung thau nol maya chu pa chuan thren sakin amel rum kher mai tran han kholui turin ti thei dang nei heklo azak le zakado chung chuan kholaman pan puita zanlai pel to hnuwa kho chung chu than sa phul kai nan in ku athleng rama lalin an thlen chuan an lo lameng thap mai an miron hruai po chu lal in chung an thlena an kuana an han thla me chuan a thu nga noka adang ro lutuk chu atep chap ringot mai ani tuiten han in tir hnu chuan aron pa ngai vele ta dewa lal do ranga chuan tu khole tu ngai ni zan reila ma hi chuan luli chualo ram ka beisai ka pasal thate hi an do thei te vak don lovania a han ti ngal tong maya chu pa chuan chang mel taka in chunga om ho chu mel kualin hei khoi khuanga ni a han ti daya lal do ranga chuan ka zona che kha changro a han ti vin deuh thata chu pa chuan enga min zo chu aron ti deuh hu maya do thanga churon in rol ve in lem changkwal du vaksu nai tur na sating ani mai alo ti kura
chu pa chuan do thanga chu chi zetamel chung hian enga ka ti suala khatiral dop ta kamin dop mai le alaron ti rama muhil toan ngai thanglian a churon tho chuakin nangma nge hi ni ta siam po ka noi man ngai chekha aron ti talang lang maya chu pa chuan chu rol thar te chu an mela ama hliam tu kha ni em ti chu chiang lo ma se awa chuan anin beilaya athian pa au zau na onen khan in ang viu na reboxi ani tak takani vai chuan adin hun siat le zual tur zia chu a sha chiang viu mai boxi achila hanlem khula rol thar chu lamel reng chung hian min hayani lo mo alaron ti rama siam porathini na tur talo tral che chuan konge keman kan suwa samang che ti pain banglaya chem chu apot phoi zoka chupa biang vun chu pot fan tokin an hlep mok mai chu a trering view mai aka no na tur hi han la ro a han ti zui tuara thanglian a chuan rang fe hian pon chia hi aron pethuaya siam pora chuan i tong chuak don nge email hi ka soi sale phat don ti na met anga puan chia chuan aka a no ta mi mai a biang vun le lam chu a han pot fan le to ka chem chuan atin le ta teu mai a biang le lam la chu a ha puilang hungin a kopam to mai sia a hlep le tak tak mai don ti ria in a hlaulu tuk chu a thai angina tre ta chu mai soidu ane ni ringin aka no na chu an han phor saka soivatro zepi nei chuan anung chungin ka hlepral vekang che alo ti cheu mai si chu pa chuan o chau takhian laldu ru makhua thingsai mi kania ti in aron kal chan chu asoi fai ta veka chu pa thu soyan riat chuan lo nga ngot chi ani lo ti an siang tlang viu mai atu khovara do shanga chuan mong kon tlangwal te laltuala ko khomin rammua chu atul thule zanlama thil thleng te chu asoi dapa tlangwal ho thin rim chu anin ro sanghal ku mai tuk chuan bar khama chuak turin akal tur te chu walu pale pasal thaten lo thlang chuaka tuma nga bi ka om lo turin a han chale dapa do porala chuan an mi hren te chu buenan ti tam mai ti in tha veka du thu asoi de ureng mai le ngal do pora du dan hi nun ron thlak viu angin lang ma se adik na chen chu om ve tlatani mi so maya tamma an ni awangin an lo in thla da se ulai nang fuwa an tlan chu thei hlau chuan poina satak thleng thei ani ve tlat sia chu wang chuan ven po an vengor viu renga tlangwal panga hian na thul thaka englai po ven a tul thina wangin buaina thlen tu an ni ve tak mewani tuk chuan an bar zo chuan rammua chuak tur tlangwal te chulal muala an ron tlim ta mur mai an khua lian boka tlangwal za ve chau chuak tur an ni chung poin an thanem viu mai mual zol tlangwal thakau rualin an zom don boknen an torhlel om viu nge yang le an nu le pa te tang to anun san zir de reng mai an ni awang hian tlangwal tu po mai hi an to khirfu zel mai boxia alo nek tu ni chu thil chak om takani tlatlo lal do ranga chuan rammua chuak tur ta fuina ane nu chuan trong mal som taka athla nuwa do pora chu ron ding chuak ve in mong kon mi sang rual teu kan bo to nelo kan nei ngai lo te ro chu wangin tun huna po hian kan ne ngai don ti hi ka ku zung tang ka chian tlukin ka chiang ani chu wangin hei hi ka cha du chewani iral thareng reng an luvun ba ka an ke zung pui ron hon thewang cheu a han ti chuan tlangwal ho chu an lo thum hak mai do pora chuan anui za thlak viu na in hnesia lantir nan a thadon tlatani khodang ten mong kon tlangwal te chuan an ral tha te an luvun an hle ba ka an ke zung puyan tan sak thin ti an riat huna chuan kan minga thang zual don asin alati tak deu dewa lalle upa te po an nui suk mai
an soi turan soi zo chuan thing sai lam hoin an in oi chuak ta mup mai le thang lian ale zam pora apuin kalve arem tilo chu an tum dun deuh bar maya thang hiang I chuan ta ya lunglawa lamata cheu ral nora chuak tur chuan in la naw deuh ani a han ti dam dia ya zam pora chuan kan naw to vaklo kapa te pon nu thloi rai rual zetin ni to min ti halo ti luka lalle upa ho an lo nui haka do sanga chuan zama kalchin chak viavem ni kho chung hian nang ni ang rol thar huai sen le zam tha hi kan mamo lai tak cheu ni zo ka sin ral bo turain chu ang thovin kho tuala hian ti turin ne sin a han ti dapa thang liana ero angoi ngar thum zam pora chuan enga ti tur chu alo ti huwa lal do sanga chuan akha tokin dai in fan renga ngai dona chu baka kan mitang te hi nangni mitchaka in mel deuh rengan ngai ani lulul chua ruk tum anom phei chuan in ma chon ngai nge atul dona sin ati ta ka chuan an lunga oi ve ta deuh ni turani an mel mu po a ha dam ve ta defa mongkon valrual tele mual zol valrual mi zani chazet te chuan thing sai lama nam len turin kalan siam sau maya heti mek lai hian thing sai lam po an tlang wal pathum tir chua te chin ngai changin an lo in kaw na samai bok leido atana an rin lu vengot mongkon khuwa hi an hre chiang lo deuh nge ni an mit ti dalin awm zok ti po hriat ani lo chuti lai nan do khuwa ta chuan an laka nam len turin an ron pan mup ani sia thing sai kho ma hun hi adu om viau lo mai thei ani mual zol tlang wal te la chu an pasal thale an lalte panin an ho rup mai boxia mongkon mi sang te tia tlang ti na thang chuak pasal tha te ma laldu ruma pasal tha te le an sangoi zon pui a u naw pasal tha te ho chu ding tlang thei takang mole do thanga te ho po ma an son zela kara zan ni an ria meu chuan thing sai an nai ruak to an tam tham deuh boka thom dim po an har sat viu mai atuk ni lengan kal le hnu chuan thing sai po an ral thlir theita ram chuak pasal tha te nen po in tong thut thei an ni to awangin thom po an dim tlang to hle ruam kuam rai thatak luita tuiluan na kiang loka chuan aria munan suala do thanga chuan mun khataria khom vek chu fulova a hriata wangin ruam laia chuan tlangwal somnga chau riakin chu ruam hual chuan midang zong chu an riak ta ti buai tu om lova zan an man ral le nu chuan mi som te a in kopin mautluk khat dan vel zela an in zui ta dia hetian ti chan hi lambun an to thut palta kin ti thua ani an van ne akal tluang nge khuanu hian a pui zok ni thlang her hreta chuan ti buai tu tok lovin thing sai atanga choma chan ve kal vel tura an thu thap to ni kho chung bi chiang tur mi pathum an tir le ma sate te chung mi ta chu leng len hun vela aron kir le in kho chunga chuan khual pasal tha le tlangwal an om nual thu le an ral muan viau thu te an ron thlen chuan siam pora chuan lu chil nga lila ni mai lo zan rei nga kher enga tu na chuang le alo ti cheu maya pasal tha za thu ma chuan ngoi te siama chutiang ngot chuan kan in chan ve treu thei tlatani khofing cha rual velin hup thutila atha jok long mo a hantia siam pora chuan nui sung chung hian in do ta chuan thi ta chu kanom ve bokang chu ke ni ai nan thi nem don thova ke chu ka thi du haulo kan nu rai mek tlat han ti mai chu mun ral muang chu ni se an nui na saviau mai the ne zan riaten bar nu chuan film khur takin thing sai khodai hnaya in chop turin an cha chuak le ta an khosak dan chu siam porangai dan ani vaklo ni turani aphun le sup thin he pa hi zong apa tang renga thil durum thin kha ani renga tun truma po hian siam pora hi chuan kho enga in sa bi kha adu dan ani tlatani
heti lai hian thang lian le zam pora kalve chak an kalve ta si lo chu kho chunga an mi man an da na kianga chuan an kala akha tokin mitang ho min chawem an ti lo le mitang zinga khan min chawin omem an ti deuh che maya tang veng tu tlangwal tela hawan nekin an lom zo ke moti turin an lo nui mai zela chau thin ma se an mani kut thak le diriam zong chuan set an tho hau lo thu thang lian a chuan a pu hna kapu kali phal lo tarau rau mitang zinga mi so bei kadu a han ti thol maya uparau buaya chuan lian pui inhe donem ni alo ti zawa thang lian a chuan kan fia chin donem ni alo ti ol sam eta ameng thi brama a mela tak ngal mai boka upa ho phe chuan thang lian a chevel chu an mu chak ru viawani ma sen soi chuak du lem lova lal do ranga chuan taya komon bol poni si lova chutia be ngot te chu thana alo ti dam thupa thang lian ate pani chu ngoi ranga chuakin on an thleng chi chu zam pora atlan thuta mitang ho an da na bula chuan dingin komo han bol te u khongai takin hawati pekani kha tang veng tu te po an lo nui haka veng tu pakhat chuan zama komo chu bol se engtin nge ni zelang a han tia zam pora chuan komon bol chuan kan be theidon kapuina ti a han tia veng tu tlangwal chuan zam pora chu a en wanga naupan at huai ngotani lo ti chu a hre chiang kher mai thang lian a chu ron kal nai ve in zama tiro dai fangang a ron ti ta ka chuan zam pora po chu a in her vuta ron hoilet lein ka soi kho komo chu kan ron let le huna bol ramang cheu ala ti zui ram le ngal thingsai pasal thatuai tir chun khama chuan chung rol thar pani te chu abei chak ruviu maya shat vela thungero chuan thang lian a mit menga mu khan an nau pan angot angai nep chi an ni hau lo ti a shemaya mi huai sen mit meng a mu khan ala nei ngai hau lo engtin emotak atirila tham tu anei tlat zel ngal thang lian ate pani dai fang po anron kir le thuaya mitang te om nalam bok chu anron pan ding le ngal chata anron nai ta view motia chun khama chuan nangni naw pang pani kha e hmuna tanga ka chu huna ka vel kho pang cheu aron ti talang lang mai zampora chuan wai chu ka beng seri chu ni silo ko mobile thom ka hretat mai ti na nui hui maya thang lian a chuan zoi fia taxi hian i chua kani nga chuani monga ka pet nge yang alo ti ve sap thunga chu chun khamarun to katling viu ni turani aw taku kuk mai chun khama aw thom chulal ina tang po in an lo hre nge ya lal do sanga chuan nui suk chung hian kan milulul pani chuan an va chai thin ri mani pekanga tiro kan tu te chatla chu i thlin mai ang umiang ti in lal in lu ka pui lampan chuan an pen suak ta huta lu ka pui an chuan nu chuan lal do sanga chuan tang veng tu pakhat nena tunge awaw kha han chuatir teu a han tilu lunga tang veng tu pakhat chuan chun khama chu atan na ri patanga lo chuak tur chuan a han ti ngala chun khama poin adu thu sama thleng thei don ti ria in nuivur chung hian aron pen chuak chata chun khama chu lal tuala anron hruai thlen chuan lal do sanga chuan engwanga orol ring chuanga ini a han tivin thata chun khama chuan thang lian a chu kokin lalpa he naw hian min chau boka ka ma chon min phal sakro a han ti tol maya do sanga chuan i be mi ni lo fe alo ti sam eta chun khama chuan nernang nang chung hian han fia chila ati zo chi chu kapu ka beyange thang lian a chuan a ron ti ve ta chak mai thingsai pasal tha shat vela chuan poiti tak hian atan na rip kar atang chuan alo thlir ve vong ringot mai ani lal do sanga chuan chun khamalam chu hoin hei hi idu thlan aniang i lo tlu ani point tu man soi buai then nei lovang ti ina tu paring tok tak chuan
han changa chun khama chuan ani le loading changjok ta ila aron ti ve thuaya laldo sanga na chan ma chuan ichak phat chuan I du dani ni om theya thanglia na chuan alo ti mi maya laldo sanga chuan ole asoyang chuan ro se asiam kha han pero ule a han tia tlangwal pakhat chuan leya lulak chem pakhat hi a han the thlanala chun khama chuan rang taka chhar pain tual vai vut chu an tham zawa tho chu athut pain thanglia na mai zona chuan a vai vut chu an the thota achazia uluk takalo thlir reng tu thanglia na chuan shangkira kol nam aro chun ngai mai chu amit zona amit hlia turin rang takin alo lek chuak zawa chun khama chu avai vut the rualin aron dok chuak ngala kun thut paina chem chu thanglia na dul zona chuan aron vai phei puata anlo tre that hloma ma se mi truan thalutuk thanglia na tan buena thamatling tlatlo lo tol nun dor paina chem chu avai dok ve ngal puata akol nam sei tangkai na chu alo langta chun khama dar chu akol nam mor zum chuan atai ka khlai mai chun khama chuan room ngatin ain siam thangal thuaya thanglia na chuan ten om lutuk ti pain achem chu rang tak tak avai ton chungin chun khama chu atlan hual ta pep pep mai le thanglia na che dan chu chun khama chu na thathiam lo kher mai rang zet hian avir kual zuk ringot mai ani thanglia na chu ading thuta kun zok pain achem chu avai leo phei puata rang lutukin avai let le ngal chun khama po acha sual teu ther kher mai apetek noka nunglama ain pal thuta thlor maya thanglia na chuan alo tho chuale chu ngakin alo ding ka kha uluk zetin alo melran bok chun khamaron tho chuak chuan thok le khata aron zuan thuta thanglia na chuan kun zok le achem chu aphek zonga vai chu zokalo ruala chun khamadul chu ari thlor mai zampora chuan athi pangle tin alo nui huka chun khama chuan adul chu na ati deuh ni turani then sak chung hian aron boleta achem po vai chuak rang ve kher mai ma se ma ding hi khuwa wangte hual lai anitlat thanglia na chuan rang tak takalo dang per zung pa achem an potlet le zau thin chuan chun khama chu navak lo hian atai kak manzi maya antal ha thisen lumbok nen chun khama chu athi ne nu to thanglia na chuan bo masak po tum lo hian lo in ven pain alo tai le zau thin chun khamala a aya nau pangin chu tianga a chhai vel chu atlom la lutuk chuan film kurna hlo vekin aron bo pop to maya thanglia na chu rang tak takalo person zungin nalutuk si lo hian hliam te nau asiam manzi boxi chun khama thin rim lutuk chu thok le khata achema thanglia na vom pop pa chuan bo thlung ngai tumin abo phei ngal ropa thanglia na chuan alama chem ron thlok phei fu chu lo vai pernol pa in alo zuang ngeka akhup tomin chun khaman aron bo phei chi khabea akhupin alo do ngek mai chu chun khama nunglama athal ngal thuaya abo tun abo na boxi nen thanglia na thape kalo na ve boxi chu chun khama khaberu chu atliak ti riat takin ari ropa athal zui tareng mayani thanglia na chuan pasal thatan khatiang mai chu tluk pui rang chiam ni ahan tisal mai chu chun khama tan tlom thlak view ma se ne ngang heklo mong kon lau tuala athal der maya chutia tho chu atum tak lova chuan thanglia na chu in herin pen thum vel a pen man zampora chuan lianpui inung aron ti tuara thanglia na chuan zuan virzok pain achem chuan vai kual pop maya chun khamalu chu uai nopa a thing ngal nok thanglia nan acheman vai chuale pop chuan chun khamalu chu leya atlatabol mai khatia thanglia na ain herachia kha rang taka tho chuakin thanglia na su thluk top tuma atlan chuak kha ania
mase chu atom na thlen tu anita si mong kon upa le tlangwal te chuan makti takin thangliana chu anmel thap maya chutiang em in lal tu pa hian in be thia mangti rin ngai na reng an shelo an mitan mu chu ni lo ngat se ani ang rual lek chet dana tan chuan aro puima mani tu man o chuana chang an shelo an ding ngoi thupa thangliana chu phung humen takameng chung hian anmel thap ringot mai ani laldo sanga chu ron ding chuakin kutaron benrik tak thlapa chuan har chuak thut niom shiminan auta hlua maya zampora in be ve chak be tur nei ve silo chuan an mitang holam chu alo mel ve chen ringot upachul lova chu laltuala muang changa ron chukhlain thangliana bula thlen chuan apasir tin uluk fe hian thangliana chu an mela chuta lung oi mel takabuk ngat pa hian lalin lampan chuan akalle mai boka uparo buaya phur pheng chuan mitangan dana lam chu hoin kan nawa chu han chin lenga min omem a han tilu lunga an ngoi thap lai chuan zampora chuan ring sathian ka thiana hi chu in bei mi ni lo keima hi in bei mi kani khongai takin min lo be fe tu min hne phot chuan in kho thleng ka puang chu a han tilau lau mai chu an lo nui dar hloma thoma re duk nu chuan lal do ranga chuan ole kha thil kha ama chau chu nge ania nun ron thil ti ani lo ti in riat ka du hei kan pasal thale tlangwal then khatteram mu in an chuak meka chu wangin tu te po kan film khura tulani tuna chuan mani in lam theu pan toila tlangwal te khan ruang kha in lo buai pui mai don nia ati chuan mi pui te po an trin darta putar pakhat chuan abulakal kunve bau nena chuan kan lau tu pa zet chuan apa ala khum don khom mai amit meng khailo chik vem vo big min menganingat mai athanala thui khopang le a hanti chara a thian pa chuan aningota sin amit meng kha han mel rengam chi ponilo apian nian soidan la khan adang lam riau maya awang lai hun kan mu ve pha ka ngemo chule alo ti ve bau bawa thanglia na te pani po lalin chunga lutin upa ho chuan thanglia na chu an fak lai laya thanglia na la chuan engwa ka ngai mel lo takhian mundang alo mel sandai mai le ngal do thanga te ho po khuwa athim fela lenglen hunani meu chuan thingsai khodaya ral thuam nen an thu far to mai an tam tham boka thomna chualo turin an infui all lova tlangwal chu ti za jinga chuan film khurna hlo tok an ompal a hlo om rengani do khua chuan pasal tha sat lue hna usat pasal tha le tlangwal te hi zolbu ka anriak vekinarin om lova anria na mun hretura kho chung thli thlai masakhi a thalo mo a hantia sat lue po chuan kalongai tu ameka tunga min zuyang alo ti ngal thuaya thang de la le do thanga chuan ngoi te pasal tha helaya tlangwal te lo kil koi zokro keni kan kal zokange an lo ti tlatawang chuan do thanga te pani le mongkon tlangwal pathum te chu film khur takin kho chung an dailuta ani thingsai khuwa hi in zani a in chal khuwa an nia tlangwal po an nga ve fu mai laldu ruma u naw te khoni zol puile hriang kai lam atangin pasal tha le tlangwal engemaw zat an ron che chuak ve bok ne tun tin hmuna chuan thingsai a hian tlangwal an tam viau mai ruam man na thatak nen lo chuan avotu in e ka che ve thei tlatani zol pui pasal tha sang chinga le ne thailo an ti thin ral vuana ten an tlangwal mi somnga zet an ron hova an ni ngot po hi tong pong zuam chi an ni hau lovang hriang kai pasal tharo thap sang che valain tlangwal som thum vel aron koi vele boxi chung te wang chuan lal du ru ma hian mong kon mi sang te than lai ti top thei ain ring tlatani do thanga te po in hnuai sang lut kualin in chung lam thom an ngai thlapa zela
leng hon ar kuan ma deuh chuan thingsai lal in hnuaia thang del anen an thu ran to lal in chung thawm chu ral rel thawm ani ti an hre thiam thuaya an tong se chil nak hlom dana zu an lem venual to ti hai the ani lo pakhat hian ni ngak leila chumi huna an mel le thawm kan la hriat lo cheu chuan mong kon lam chu pan mai la thang eng tianga kholian po ni sela zol pui pasal tha ral vuana ma atu man ting tlang ngai lo fe aron tilu lunga midang te po chuan adik an lo ti thum hu bok pakhat le chuan ke chu lo nga atul na po ka hre to hleine kongla ka kan tok thoi amonianga hun kan pai thlon mai mai ani aron ti ve thunga ral vuana in ti jok chuan idu le zanin apolo vakal ta la ti nia huai mel tak hian in han man mo ve taka mi thlape na hian lo por ve vi ngot tur ani lo alo ti muka an thom ngal hak mai ral vuan tu ngai ni ka ria khatiang khan mi tong khum reng reng su siang kai mi kol sang che vakani hi ral kan nor zo nang nen hian soifel tur kan nei ti hi thengil hau lo fangche aron tivin thot maya lalin chung bo ruak chu asai sa nuai to ni ber ral vuana hian mel hriat vak lo hi angai thei mangtlat lo thina hei hi apasal that pui te pon khodang an kai pui hre thin chan berania ama huai sanin achak boxia trulova an buela chiam mai thina ni ral vuana thun huna tanga atho uai to chu u anga alo en pasal tha sang chinga chuan vuana atoke in beng dairo khatiang ta chuan engtin nge phokhat kan in trom theyang ni alo ti dam dap ta ka chuan ral vuana po ngoi achu vele mai boka lungero oilo ti a mela hai ruala ni lo in hnuaian thom lo ngai thlamek do thanga te pani chu an nui var mai do thanga chuan an kara hem thlak dan aw marin tlata wangin lalin an chua san hun an ngak taran mai do thanga te thil tum hi an hlotling ani ngat chuan anin ti buai chungin an hup thei don tlatani do thanga chuan thang de la hna mong kon tlangwal te nen khan an thian te omna mun lo zu pan tura a hril nuwa lalin sir thim zual la ya chuan lalin chunga khual pasal tha te lo chua hun chu a nga karan maya ami nga te hi an mel a hre hau lo na arin hriat thei mai a ring ani leng honara khuan al nu dewa chuan lalin chunga tangin anron in zui chu khal hala ral vuana chu hai rual lovin alaron phun nuwa maya sang chewa pasai dam zok ni bik lo ta chuan aning thlungang ni turani ral vuan ngoi mai te nanga zu puirui phun khum rang tur kanilo a han ti hluka ral vuana kal buda ulu lai chu ding chotin mai cha chuan kadule ka phun khumang chewa kadule in lu po katan vek maya a han ti chura sang chewala chuan ngoi mai tumbi kheglo anzu inin athunun ne to zok tlat sia kalu chu tan han tum chin la ati ta cheu mai sang ching a chuan ngoi ve ro khokhat pasal tha ka ni in tian ni lom ni kha pasal tha kho sak dan tur ani em a han ti thata sang che va chuan kha mi sing khang oi tir la a fel ve ka ni mai ala ron ti rama ral vuana churum ngutin naktu ka kan soi felang tile in her ngut churualin athlen in lampanina kal ngal chura do thanga chuan a hnung dewa zui ve zelin a thian tenen anin then hnu po chuan ral vuana chu ama in ala phun mol mai midangin an hmu phato lo ti vela chuan do thanga chuan man mo zeta ral vuana chu nain thok le khata an rek bet thut maya ral vuan kema sang chewa i tong tam man chu i mudon khop ti pain akai za chu an tlo thlep noka amaya beng thlorin thim thama chuan aput bosan le daya do thanga thil tuma hlotling kher mai ral vuana ron tho chuak le chu arui ti renga hriat tolo
rang taka sang chewa thlen in lampanin atlan ngal dora sang chewa le sang chinga tuala an lo la ti mek chu nai thuain eng khosoi set lo hian sang chewa beka chuan a han nek bur maya sang chewa po painok nok bai ral vuana la chuan nang hian min va tham lo sak ve ral vuana ka nei hi tu pa fa ma hian khatiang khan min la thingai lo atilu lung to mai si a thoma ring boka zolbu ka tlangwal zong an tlan chuaka an hual tu to maya an buailai nan chin tuma hual mek tu anom tilan theder silo sang che va thin rim chuan mai cha chuan kut ka thla ke te min ti ve chule local ro lo in chum du vekila ni mai lom ti na pan ve ngal cheu maya sang chinga point thel bue tum to lo lalin chunga tang to khan aning thlungang to ni turani ain kuang ku asan mia mai si an mani thel tuma piang chu an tong let ngek zel mai bok ne thel ena an en tame ulo thingsai pasal tha bong to ya chuan pasal tha du tok te u azielo e mai hey in nau te po in ti hoi hailu tuk do ne a han ti dek ka ral vuana chuan tungai ni ron in rol ve house alo ti hlur mai le ngal tlangwal ho la chuan mu chian lo hlavin mei char lian pui an chi in an lek fur hloma alaya chuan an in le thal dun zak mai an pasal tha te in sual ngot buai pui an rik lui lai chuan thok le khata silai aron puak thuai ya mau fe le thal asurin aron sur ngal chum bok thing sai tlangwal le an sangoi zon pui te chu an thal zui phok tamai silai puak thom an hriat rual chuan alaya in kua bet mek te po chu in thla in an bul hnai in hnuaya zuan lu tum chuan an phe chuak dun ngal zoka ma sen zu puilem nem chu apoita ni an duang in an che rang tatlat lo ral vuana na ka chuan thal fangaron in thiet bur chata sang chewa po ngen mu dong in a eu ora a thal ngal top sang chinga le bong to ya chuan au tur chungin an tlangwal te chu phen tur zonga tlan dar tura ti in an mani po an bul hnai in hnuaya chuan an lut ngal thingsai tlangwal te an har chua tak meu chuan aza ve don an lo tlumman tlat ral thuam hum chua kanom ve boxi lo chu an buai na berani ome chun zom zel tur